Tuna kan thu ngaihthlak tur hi Pu Lalrinfela khawlhringin ama chanchin a zia nia ziah pawh a tum chiah lova midangten hlawkna an chan beiseiin ziak turin kan ngen a, ka ngenna te min tihhlawhtlin sak thin avangin a chungah lawmthu ka sawi mawlh mawlh a ni e. Bible haltu chu tunge i nih? Keimah hi maw? Unau pawkaw zinga a upa ber atanga a palina ni turin Venghlui rimawi runah khan ka lo piang ve anih kha. Nu leh pa Pathian ṭih tak kar atangin ka lo sei lian a. Naupan lai atanga hrisel lo tak leh tlang hri leng hlek chu lo kai ve hman ziah. Mahse, nu leh pa tawngtaina ra vanga tun thlenga damna leh hriselna nei thei ka ni tih erawh ka chiang viau. Mi hausa chhungkua atanga sei lian ka ni lo a, ka pa hi a hmingin State Bank of India, SBI, ah hian manager in a awm ve a. Ka nu erawh zirtirtu a nihna bansanin fate enkawl min thlang zawkin fa pakua lai mai hrisel takin min enkawl ta a nih chu. Ka pa hnathawhna avang hian hmun hrang hranga sawn kual kan tawk nasa em em a, kan chhungkua pawh hi ka pa awmnaah kan pem kual mai thin. Ka pa hi manager a hun lai chuan thil ti thei ve tak a ni a, kohhranah te va inhmangin Pathian thu te hi sawi chiam chi ni lo mah sela, a nunah ropui leh entawn tlak ka tih deuh chu eirukna ah hian a fihlim chiang hlein ka hria. Office kal tlai te hi a duh ngai lo a, chaw ei lo te hian tlai ai chuan tiin keiin a kal mai thin. Mite hian i pa manager lai si, engati nge mi in lua in la awm reng an ti fo thin a. A hun lai kan zah ve thin zia kha. Mahse, khang zawng zawng kha tun hun kan thlen hian ka hrethiam ta a, ka pa kha ka ngaisangin ka zah hle mai. Chutih rual erawh chuan a phena tangkai taka lo inphum ru, nu ropui tak ka nu kha a lo awm tlat alawm. Engtik lai pawha ka pa back up char char tu, Pathiana engkim nghat ngam tu, tawngtai reng mai. A hun leh hmun pawh sawi loa Pathian au reng tu chuan a dilna chu tihlawhtlingin midangte tana entawn tlak ni turin a pasal ka pa kha a chhuah tlat a ni. Engkim hi a bul chu Pathian, a tawp pawh Pathian chauh a lo ni e. Awle chhungkaw chanchin sawi vakna hun a ni lo a, tlem a zawng ka rawn thai tial ve lawk a ni e. A bil a tho lo, piang tura hrin chhuah ve ni nafam chu naute nih kan han pel a, rawl thar nih hma hun deuh kan han thleng a, kan chhungkua hi zuk leh hmuam tiin awm lo hetih lai hian kan unauah chuan ka danglam ta tlat mai a. Thian ka ngaina em em a, nu leh pa, u leh nau ten hei hi kawm suh an tih kher te hi ka kawm duh zawng an ni ta tlat mai a. Ka len chhuah chuan ka len chhuah rual rual hian security guard rinawm tak nei ang mai hian um zui ka tawk nghal zel a. Min zawn hmuh chuan inah min hruai hawiin sermon ropui tak tak ka dawng cham chi thin. Mahse ka sim thei lo. Min khuahkhirh nasat poh leh chhuah chakna thlarau chuan min tur nasa thin. Chhuah ruk te chu ka hnehsawh tawh lutuk tlat. Dawt sawi ngat phei chu ka diploma lakna a ni ringawt. Kan rawl thar chho ve ta. Middle school kan han rap ve a, nun dan a lo danglam a, meizuk rukin bul kan han tan a. Eng emaw ni teh chek ni. Thiante ho hian an hotupa ang deuh hian a te ber si hi min ngai tlat a. Ka thu leh hla hi an ngaichang ve thup thin. Kan school thlen hma hian thlan mual a awm a, chutah chuan zial bung te zawngin kan zuru thin. Thil pakhat chiah ka la theihnghilh theih loh chu vawi khat chu chhun chawlh laiin meizial kan zuk rukna thin lama kan awm thap lai chuan thlan mual lu lam atang chuan kan veng yma president thin U Liandawla hi sikret pak hlat hlat pah hian a lo chhuk leh ta. Kan tih than tawh dan angin a sikret zuk bung paih hun chu kan lo chang leh dawn a, a paih sei thei si. Chu tak chu kan tan malsawmna a ni tlat. An hotupa ka nih vangin ka zu hmasa ber anga duh tawka ka zuk hnuah midangin an inzuk tawm ang. A lo kal zel a, a paih thinna hmun a rawn thleng dawn. Thinphu dep depa kan lo nghah lai chuan a paih ta. Kan va phur tak em? Kan la chhar ngam lo, a la kal liam lo tlat. A kal liam ta, rang takin kan tlan chhuak a, sikret zuk mawlh chu kan chak tawh. Kan chhar ta, chei rawh, kan hmel a danglam nghal vek. Kan lo chan ve ngar ngar chu step sira tuitling laiah ber kher chuan a lo paih chu niin. Kha mi tuma u Liandawla ka huat dan kha chu haw tak hi ka ni ringawt haw tak. A hnu thangkhat lian zet hnua Branch yma kan OB ho hun lai thleng khan ka la huaiin ka hria. Zu in hmasak berna Pawl sarih ka nih kum hian vawi khat chu Kan school chawkidar hian a sen chi hlir a in thin tih kan hria. In ve kan chak ta tlat mai. A in hi kan class nen a inping dang. Ka kit te ho chu sawm khawmin a in a luh ruk dan kan ngaihtuah a. Huan lam atang chuan thingkung atang chuan a in chu kan lut thei ta. Kan luh rual chiah chuan i hi le, ram, old mawng um kiar chi ngei mai kha um hnih lai la hawn miah loh chu kan hmu ta. Rang takin um khat chu lain kan chhuak nghal a, kan school thlang field sir hnim buk hnuaiah chuan kan tawm ta thap mai. Zu hi vawi khat mah kan la in lo a, tui an pawlh thin tih pawh ka hre bawk lo. Tichuan kan hawng ta, tlem chu ka liak chhin a, a hiar mem mem in ka hria. A tui hmel tlat. Hotupa ber ka nih vangin ka in hmasa ber ang. A um chu van va dak meuh chuan ka khiat ta khawlh khawlh mai. Umm, a thlum deuh. A tui lo an tia tui reng hi. Thawmi a lo chuan ka tui sik in ta pawp pawp mai. Tawk tih pah min phih thlak sak meuh chuan a chanve hnuai lo thleng hman reng mai. Thiante hmel hmuh chu a nuam viau lo. Mahse, an hotupa ka nia, tuman min sawisel ngam lo. Tichuan le, rei pawh la ni lo, danglamna thlarau a rawn lut nghal. Thlawhna chuang ni si lo hian ka kang der der ni mai hian ka inhria. Ka thiante ka en a, an lo insawi dual dual hian ka hmu bawk. Ka tawmna hnim buk lah chu nula leh tlangval an tawm emaw tih mai tur hian a nghing luai luai ang hian ka hria. Kal kan tum chu ka kal tum lohna lam hlirah chuan ka kal ta. Thiante bul pan tur khan Kopang te kha ka su leh bur thin a nih kha. Tawng te lah kha a mak hlei hlei. Hla taka tawng ang mai hi ka niin ka inhria. Ka hmui lah chu a chhah tupin ka hria. Rei lo te ah khawvel hi a tawp dawn ta emaw tih mai turin a rawn vir ta. Chutah a zet zawng engmah ngaihtuah hman pawh ni tawh lo. Ka mutna hmun apiang kha khum nuam ber ni tawh mai. Chutah na mel loin ka luak a chhuak ta em em lehnghal. Ka insum ve tang tang, mahse awmzia awm lo. Thawk leh khatah ka hnaih ber thu chu tam mangkheng ar chaw ka khilai ta anih kha. Kha mini tluka hreawm ka tih zia kha a lo awm ngai lo ang. Zu in leh kha ka tum tawh lo reng reng. Zu hi ka nghei nghal ang. A sehsam. High school kan han kal chho a, nungchang siam that tum ta lo chu school tlan bo kha ka nuam tih ber a ni leh ta tlat mai. Lehkha zir hi ka ning hluah hluah. AR Cinema Hall ah hun kan hmang hnem ber a, A bak chu Zodin Cinema Hall leh JL Cinema Hall kha a ni mai. First show atang kan en kuit thak zel. A bak chu Children Park tuna City Park lo ni ta ah hun kan hmang ber thin. Inrinni leh Sunday hi chuan tih buai tur zawngin veng hrang hrangah kan kal thin a. A chang leh a fair in kan insual a, a chang leh kan inphek sual luih luih thin. In fair ah phei chuan tuman min tlawm ngai lo. Min bawh betin a chung lam atang min hnek hrep mahse A hnuai lam atangin ka seh tlawm ngei ngei thin. Chutiang ringawta hun hman chuan kum tawp result chu tha mawh ve tak a ni. Kan exam leh exam loh kha ka ngaihtuah lo hrim hrim. Result a chhuak ta, report card chu ka hawn ven rem ti ta lo. Nu leh pa emaw, chhungte emaw in an lam a ngai bik tlat. Zirtirtute an lawm viau lo tih ka hriat rualin chhungten min counselling dan tur ka hre lawk vek. Engmah ngaihtuah buai a ngai lo. Dawt sawi leh mi bum te chu ka dik ri neihna ka tih tawh kha. Chutah ka thianpa school bansan daih tawh, tunah chuan he khawvelah a awm ve ta lo. Lawmzuala chu ka chhungte angin a kal anga report card chu a va lang a, chhungte hmuh hmain kan tiral nghal ang. Principal office lam chu a va pan ta. School atanga amah hmu thei tawkah chuan ka lo awm a, chheile a lut ta, ka va nghak hlel em. Minute 20 dawn ka nghah hnu chuan a lo chhuak ta. Min rawn nuih var var mai. Umm ti hi chuan ka fel tawh ngawt ang. Lawmzuala hi chu thian tha lo tling ngei mai. Pawisa ka neih ve leh Denrite bur khat ka lei sak chiang viau ang. Ka bul a lo thleng ta. A va hlim ve. A thusawi tur ka nghak hman lo ka lo zawt thuai thuai a. An sawi teuh mai. Engtin i ma ka chhe lutuk. An thinrim khawp mai. Chuan engtin zel? Umm a, englo a nia. Ni e, kan nau hi engmah a ang thei dawn chuang lo a, school hi rawn kal ve tawh lo mai rawh che. Transfer certificate TC min pe mai rawh u ka ti a. An ni lah chuan a va lawmawm ve an ti hei, TC pawh ka rawn la. Thinrim sawi hlei theih loh hian ka thinrim reh nghal bawrh bawrh kha nia ka duh. Hmelchhe bawk si, a hmel te chu ka haw nghal vek. Chutah Pawi ti suh kei pawh school ka kal tawh chuan loh hi i hming ka paih tir kha tha zawk. Kan inkawm char char thei ang. Ka hnek thal nghal thuai lo kha a van nei. Nun hi a va buai em? A sehsan kan thleng tan chauh a lo ni si. Rawngbawltu nun. Hun a kal zel a, ka sualna chuan chhungkua inhauhna ti tamin hauh bur hi ka ni ringawt tawh. Engemaw chang chuan nun hi nin ngawih ngawih chang ka nei thin. Vawi engemaw zat hnawh chhuah ni miah loin in ka chhuahsan a, ka ropui lo thin khawp mai. A tawpah nu leh pa bulah bawk lo chuan kalna tur ka hre leh chuang lo. Nikhat chu zirna lam chawlhsana Pathian rawngbawla chhuah ka chak ve ta thut mai a. Ka nu leh pa te bulah chuan ka sawi ta sek a. A tawpah chuan Pathian an za vang chuan an phal ve ta hram a. Khatih laia Synod Revival Team lar ber tia chhal ngam, mi lungngaite thian team ah chuan tawngtai khawl ni tur chuan ka awm ve ta a. Kan Speaker chu Upa Ke Thangsiama niin Deputy chu Ke Lalngaihawma a ni a. Kum khat vel kan chhuah hnu chuan Synod lam atang chuan Ngaihawma chu Speaker puitling ni turin an rawn appoint ta a. Mahnia team hran neiin a kal a lo ngai ta a. Tichuan a indang nghal. Ngaihawma lamah chuan Councillor tur chuan ka awm ve ta a. Team thar kan lo ni ve ta reng mai. A hma zawng pawha lar sa lo nih tawh avang khan tirhchhuah leh sawmna hi kan dawng nasa em em mai a. Kan thlen chinah tawh phawt chuan Kohhran kha a nghing nasa ve thin asin. Helai vel ka sawi kual duahna chhan chu piang thar si lo, ringtu tha nia inhria hi keima nun nena a inzawm em avanga sawi ka ni e. Veng tam takah, khaw tam takah rawngbawltu ngaihsan hun lai nia, keini ang tak ngial pawhin love letter leh phone call, landline awm hun lai kan dawng nasa khawp mai. Mobile phone Mizoramah kan la hmang lo a, landline atanga hmeichhe biak fo kha chu a nuam duh lo khawp mai. Khatih laia ka pian thar dan kha ka hrethiam lo. Hmeichhe hmeltha deuh leh eng emaw deuhin eng tin tin emaw min tih kha chuan biakin kha a ruk a chhuahsan ava ngai zing tak. Rawngbawltu hi eng ang fak auh a Pathian tana inpe a nung tur nge kan nih tih loh tur leh tih tur chu ka hre vek. Mahse, a tha lam tur nia ka hriat ai khan a tha lo lam deuh hlek kha thlan zawk chang ka nei ta fo mai. Mahse, thil sual tihah ka inngaih lo vangin Pathiana inthiam lohna leh inthlahrunna em em ka nei ngai lo. In leh lo chhuahsanin Pathian rawng ka bawl a, mi zawng zawng hi misual, sim ngai, chhandam ngai an ni tih hi ka hre lutuk. An ni lakah chuan khitah ka ni ringawt. Pathian thu nen meuh a, an sualna emaw, an dik lohna lai emaw ka hrilh a, ka chilh neuh neuh tawh hi chuan sihhnip tak tak tur hi an lo tam phian zel mai. Mahse amah kawr a hmang a, a der chauh a rawngbawltu chu Pathian hian a lo hre hle aniang chu. Kum li pawh a ral hma chuan ka lo intih theih vena rawngbawltu Councillor nihna chu paihthlak sak ka lo ni ta anih kha. Pathian hi chu a thik thu a va chhe teh lul em? Bible haltu chu hremna in a um zui. Rawngbawlna ka chawlhsan atang chuan ka nun hi a beidawng ru riau thin a, ka hlim viau emaw ka tih pawh hian chhungril lam hi a hlim ngai lo. Ka beidawng em em thin a, chhungte bulah ka sawi ngam ngai lo. A chhan chu engmah kha thiamna ka nei tlat lo alawm. Ngaihzawngte pawh neiin hlim chang awm thin mah se, chhung lam erawh eng emaw kim lo ang hian a awm reng thin. Zan khat chu kan inbul lawkah hian veng dang atangin chhungkaw pakhat hi an rawn pem a, kei pawhin an bungrua te ka lo thiarpui ve a. An fanu chuan ka mit a la ta tlat mai a, ka duh nghal hi a ni mai. A ni pawhin min haw lo khawp mai. Tichuan, an lo awm zan atang chuan kan inngaizawng nghal a ni ta der mai. A va han phawi ran theih teh lul ve. Ka hlim em em a, ka nun min tibuai rengtu pawh kha a awm tawh loin ka hria. Ka bialnu tharah chuan ka rilru zawng zawng ka pe a, ka duh lutuk tih piah lam a ni. Rei lo te pawh hmu loin ka awm thei lo. Rei tak chhung chu tumahin kan inngaihzawn thu pawh an hre lo a, mahse, inhnaih ta na nana leh Inhmungun ta na na chu kan lo tlang thang ta thuai a, chhungten an hriat ve meuh chuan kan lo kal thui tawh tlat, pawh then mai mai chi kan ni tawh lo. Min hriat chhuah chin chu chhungte ve ve in inkawp an phal rih si lo. A ni lah class ten zirlai chauh a la ni si, mahse a ruka inhmuh kan bang chuang lo. Ni khua rei a, chhungte ve ve an strict telh telh a, kan inhmu khat telh telh a, kan inhmuh chhunah lah Kan boruak a tha hlei thei tawh lo. Kan inthen thei si lo. Pathian hnenah kan inkar ti fel a, innei tur te hialin ka dil thin. Tum khat chu an class in chawn a eikhawm a, thim hnuah pawh a la haw ka hmuh lo vang chuan an chaw eikhawmna hmun pan chuan ka kal ta a. Chuta ka thil zuk hmuh chuan min thawng kher mai. Pawn step thim laiah chuan. Ka bialnu leh mipa pakhat hi rui deuha an inpawm lai hi ka hmu ta tlat mai. Min ṭhawng tak zet. Chutah ka pan hnai a, a lo pawmtu chu ka nam per dawr a. Ka bialnu chu kaihthawh a hawpui ka tum a, mahse a duh ta tlat lo mai le. Min vin hrepin ngaihzawng dang a neih tawh thu thleng chuan min hrilh ta vek mai a nih chu. Ka thinlung chu chhun ang mai hian a na. Engmah sawi tawh lo chuan rilru na tak chuan ka haw chho ta a. Inchung berah ka chho tlang a, intihhlum mai te kha ka duh rum rum. Ka ngai em em a, hmuh kha ka chak, mahse kan inkar a tawp tawh tih chuan ka ngaihtuahna chu a ti tawp leh thin. Chuta tang chuan ka rilru na chu a hming chauha chaw pawh eiin chhungte hriat hlau tak chung chuan ka mal tawrh ta ngawt ngawt mai a. An hri ang tih hlau reng rengin ka inthup a, chhungte bulo mai chuan inchung sanga guitar nena lungleng taka zai kha ka duh zawk. Chutiang chuan hun a ral a, ni a ral a, amah ka ngaihna a reh thei lo. Pathian hnenah ka lama a lo kir leh theihna turin zantin ka tawngtai a, mahse a lo kir thei tawh lo. Lo kir a hnekin an inhnuai tlangval nen an inru daih. Chumi tum chuan ka rilru na em em a, tu bulah mah awm nuam tihna ka nei lo. Mahni chauha rilru kawm melh melh kha nuam ka ti ber. Zan lam chu rei tak tak thleng inchung sangah hun ka hmang thin. Mal hi ka inti em em a, ka inkhawngaih a, chhungten Pathian thu nena min zilhna pawh huatna in a khat zo ta. Tuma hmangaih loh leh duh loh, chhungte pawhin engah mah an tih loh dinhmuna ding angin ka inhria. Ka thinrim a, ka beidawng em em a, Pathian hi ka haw hluah hluah mai thin a nih chu. Ka chunga heng zawng zawng, unaute aia ka sualna te, min zilhna te, ka bialnuin min phatsanna zawng zawng te hi A bul ber chu Pathian an tih ve sek vang vek hi ni. Duhsak bik a nei a, thlir bik a nei. Pathian dik lo phuah chawp mai mai tih chu ka rilrua lian ber chu a lo ni ta. Chuta tang chuan Pathian hi ka do tan ta. Chhung inkhawm kan neih lai pawhin ka maimit chhing duh tawh lo a, Lal tawngtaina pawh ka sawi duh tawh ngai lo. Chutiang chuan ka nun chu a danglam telh telh a, kanja leh zu chu chhungte hriat loh chuan ka ti chho zeuh zeuh a. A rei telh telh a, Ka hriat loh laiin ka lo inbawi tir hle tawh. Mahse chhungkuaah chuan ka inthup thei khawp mai. A chang chuan Setana malsawmna dil hial chang pawh ka nei ta thin a nih chu. Hun a kal zel a, zan khat chu ka rui a, inchung sangah bawk chuan ka awm leh a, chutah chuan Pathian chu ka cho ta. Pathian, i awm lo tih ka hria, ka chungah pawh engmah i tih thei lo zia hi ka hria. Ka lo tawngtai ve tawh zawng zawng kha ka cancel leh vek a nia. Engtin mah min tih theih loh hi i hria em? Zanin hian kan hria ang. I awm ngei tih hriat theihna tur hi zanin dar 12 hma min hmuh tir loh chuan helaia i chanchin an ziakna ni awm tak hi tum nei rana ka ken chhoh Holy Bible chu ka hal dawn tiin Pathian chu ka cho ta. Ka cho tak zet a ni. Thih pawh ka hlau lo. Ka nghak ta vang vang a, a reh vang vang mai. Engmah chung lam thawm hriat tur a awm lo. Dar 12 ri ta. Engtin mah ka la awm lo. Chutah phur takin ka tho chhuak a, Mi dawheh pa, awm lo pui ka lo be thin che ni maw? En rawh hei tih pah chuan Bible chu pawt thlerin ka hal tan ta. Ka hal zel a, engtin mah ka awm lo, ka hal zo ta vek mai. Engtin mah ka la awm chuang lo. Pathian hi a lo awm lo tak zet a nih hi. Inti thei tak chuan inchung atang chuan ka chhuk a, mahse Bible ka hal atang chuan mak tak maiin hlauhna hian min tuam ta tlat mai a. Mahniin ka mal tlat ngam lo a, zanah ni se mangchhiain min ti buai reng a. Chutiang reng reng chuan hun ka hmang ta. Mihlim ho tawngtaina pawh ka dawng nasa na ngiang mai. Hun leh ni ral zel a, ka buaina in min la kiansan fel hlei thei lo. Hetah chiah hian mak ka ti em em chu ka tana bang lo a tawngtai thin ka nu mawlh hi ni. Englai pawhin ka tana tawngtai reng a, a beidawng ve ngai lo. Ka tet laia a mumangah ani hi chu a buh hlawk lai ber tur a nih hi titu aw kha tun lawka hrilh ang mai hian a thinlungah a reh thei lo a, a beidawng ve ngai lo. Pathian hnathawh a lan hma chuan eng ang natna pawh tawk ila ka thih hi a ring chhin ngai lo a, a buai ve ngai hauh lo a nih chu. Pathian sawichhia diriamtu, a thu thianghlim meuh haltu zin kawng erawh nuam sa a ni ta lo tih erawh kan hriat tawh kha. Ka chanchin hmasa lamah khan nupui ka nei hlei thei lo a, hna pawh thawk mai la, engmah malsawmna ka dawng ngai lo. Rei lo te a hna atangin min ban leh thin. Pathian hian min lo va chhinchhiah chiang awm ve aw ka ti thin. Fapa tlanbo haw lehna. Nupui neiin inah pawh haw pui miah lo leh. A man pawh keimah ngeiin ka pek, inkir leh vel a buaithlak mai mai tia cheng zanga thak mai ka pek. Palaiah pawh a u lo zin thla ka hman nghal mai thu leh pawisa pawh ka thawn nghal hmiah mai te kha thawnthu mai a lo ni ta si. Khatih laia ka pu zawn lawm loh dan kha chu pui tak a ni. Inneihna maksak ber a ni e a ti ve kha a nia. Mahse, kan dinhmun a hriat chian avang khan man eitute erawh chu man a eitir ve thlap tho. Kan nupa chanchin te, ka zu zawrh chungchang te, zu hmun sa hmuna ka tal lai te kha chu kan sawi deuh nual tawh kha maw? Tun tumah erawh chuan fapa tlan bo thu hian ka nuna luh a riau avangin tlem azawng ka han share ve teng che u. ICU-a ka awm hnu lawk, ka pa ten an in lama min lak tawh hnua chhungte leh nupui fanaute chhuahsana zu hmuna ka zuk tal lai te, ka pa nena nasa taka kan indo lai te, he inchhung hi vawikhat pawh rawn rap tawh suh a tih lai te, WhatsApp leh phone call zawng zawnga min block vek lai te kha a hun lai kha chuan nuam ka va han ti teh reng em. Ka pa kha lehthal ka tum khawp mai. In le lo leh engkim ka din anga min la rawn pan ang tih kha ka rilru lian ber a nih kha. Mahse, kan lei Pathian do hlawk loh zia chu hei ka hmuh chian khawp hi. Zu ka han nghei chho a, chaw ei a tui loin ka chhe chak em em mai a. A ni telin hniam lam ka pan a nih kha. December thla lo nih meuh chuan ka chhe hle tawh. Kg 38 chiah niin putar cher tak vun chauhin a awh der der tawh chauh kha ka ni tawh. Hetih lai hian inentir ka duh tlat lo a, ka nghawng bawk kha cancer a nih ka hlau tlat a nih kha. Ka nun hi beidawn tak meuhin a beidawng a, vawikhat mittui tla zawih zawih a Pathian hnena ka inhlan tum khan ngaihdam dil tura min tihna thu ka hria a nih kha. Mahse, khawiah nge ka dil ang? Pathian hnenah ka dil a, a bak khawiah mah ngaihdam dilna tur ka neih ka hre lo. Mahse, min turtu khan ka pa hnena ngaihdam dil tur khan Min ti tlat a nih kha. A harsa ka ti a ni. Ka hel leh tan deuh, mahse hel leh turin chakna pawh ka nei tawh lo. Chutah ka duh ngai lo leh ka chapona zawng zawng dah thain ka pa hnenah chuan ngaihdam ka dil ta a nih kha. Lalpa hian tlawmral thakna nun hi a lo va han ngai pawimawh tak em aw ka ti vawng vawng mai. Ka pa hnenah thinlung leh tih tak zeta ngaihdam ka dilna kha Pathian hian min va han chhang chiang tak em aw. Tun hma zawng ai pawhin min hmangaih tawh zawk emaw tih mai tur khawpin ka tan engmah ui a nei lo a, ka rethei leh harsat a hlau a, a neih ang ang ka tan a seng ral a, ka neih lo a hlau a. He ka inluah chhe te ah hian ni se a lo kal ngun ber a ni ta hial te hi mak ka tiin Pathian hian min lo va hmangaih tak em ka ti thin. Fapa hi tlan bo mah se A tawpah chuan pa hnenah bawk hahdamna a hmu thin a, malsawmna pawh a tan dahin a lo awm thin a nih hi. Luka bung 15 chang 11 atanga chang 32. Pathian rin dan, amah rin chu malsawmna leh chakna a lo ni. Engtin nge Pathian chu rin tur? He thui pastor emaw, kohhran upa emaw, rawngbawltu thleng pawh hian ka zawt duh. Engtin nge min chhan ang ka ti thin. Pathian hi engtin vak nge ka rin chuan ang? A thu pek zawm ila, a thu hi awi ila chu chu ni mai alawm. Hei hi chhanna langsar ber a ni fo tiraw? Mahse, engatinge chutianga ka awm chung pawha miin min nel theih loh a, ka thusawi ve te an ngaihthlak liam mai mai thin. Engatinge ka tawngtaina ang hian a thlen ve loh? Zawhna tam tak a awm tiraw? A thu kan zawm a, thil sual pawh ka ti lo a, engmah Pathian duh loh zawng pawh ka ti lo a, chuti chung chuan engatinge ka dil ang hi min pek loh tiin Pathian hi kan dem thin a nih hi tiraw? Han ngaihtuah let teh, Pathian dem tur khawp hian i felin i lo tha bik a ni maw? I nupui, i pasal, i fanu, i fapa, i chan avang khan Pathian hi i dem ve ringawt a maw? Abrahama kha a fapa neih chhun Isaka kha Pathianin halral thil hlan a hlan turin a ti sin, Genesis bung 22. Jopa te khan chhiar ve teh, Pathian hi i la dem fo dawn em? Hun harsai tawh laiin Pathian i dem maw? Daniela thiante kha meipui an paih luh thleng pawhin Pathian kha dem a hnekin an la fak zawk asin. A nih chuan engtin nge Pathian chu rin dan tur ni ang le? Engtin vak nge kan rin ang? Rin tawp tur a ni mai. Eng pawh chan dawn mah ila ka dil ang hi min pe dawn lo mahse Lalpa ka fak zel ang che kan tih ngamna hi lawm rinna dik tak zawk chu. Ka tawngtaina kha rinna a ni lo. Rinna tak tak chu keimahni kan dil loh zawk a lo thlen pawh a. Ka lawm e, Lalpa, i thu ang zel ni rawh se kan tih ngamna zawk hi ni, kei chuan rinna tia ka hrilhfiah ve dan chu. Pathian hnena i dil anga. Thleng tur anga i beisei nghal thinna kha alawm. Nangmah Pathian a inpuan theih loh. Engati nge ka tawngtai nasat tehlul nen keimah ah Pathian hi a lan theih loh. Beisei nei tawngtaina hi chhan chak awmin i hria em? Engkim hmu tlangtu kan Pathian hian min hmu chiang asin. Mahni hi engmah kan nih lohna hmunah, midang sualna leh dik lohna kan hmuh lohna hmunah, keimah hi ni thiam lo chu kan tihna hmunah ngei hian alawm Lalpa hi a chet thin. Kan nu boral hma zan, keimah chauh a a bula hun ka hman zan. A ni engmah pawh hre lo, a damna tur atana chhun leh zan pawh sawi lo a, Pathian ka auh char charna te khan kan nu khan thiah phu lo asin. Mahse zan reh tak kha mi zan kha a thu a pawlna pawh engmah ka dawng lo, engmah thu hnutchhiah leh thlamuanna tur pawh min pe lo. Pathian hian min hnungchhawn asin, a reh tlawk tlawk a, thlamuanna chu sawi loh, hlauhna leh manganna hlirin min bawm a, thlan tui luang zawih zawih khawpin a nih kha ka mangan. Pathian hnenah sawi tur a vang tawh em em a, tanpui ka dil pawhin tanpuina thu engmah ka dawng lo asin. Kha zan kha chu zan rei tak hi a va ni chiang em. Mihringin kan rilrua kan neih leh engkim kha kha zan khan ka nei kim vek asin. Ka hmangaih em em, ka innghahna, ka neih chhun nia ka hriat kha Pathianin a duh ve tih ka hriat baka hun harsa awm bik dawn em ni? Mahse, a damna tura ka dilna zawng zawng te kha min chhan let tak dan hi mihring ve tho tan chuan a rapthlakin tawrh a har asin. Mahse, danglam ngai lo Pathian, hmangaih Pathian a nih zia chu maw? Daniela ten kan Pathian hian min chhan chhuak dawn tih kan hria, min chhan chhuak dawn lo pawh ni se i milim chibai hi kan buk lo ang tih thu hian ka thinlung hi a rawn nghawr ta dawt dawt mai a nih kha. Kan nu hi boral pawh ni se Lalpa ka phatsan lo ang che ka ti chhuak ta a nih kha. Kan nu chu a awm ta lo, mahse maw mak deuh maiin keimah hian nung a awm ta hlat mai. Thihna hnea tho leh kan Lalpa Isua Krista kha chawp leh chilhin keimah a lo nung ta. Hlimna hlirin ka khat ta. Hallelujah Amen Lalpa chu fakin awm rawh se. Hei hi a ni kei chuan rinna ka tih ve tak chu ni. Amah kha ka ring tawp a, Lalpa i thu thu ni rawh se, ka tih ngamna ah khan ka innghat tawp a. Chutah chiah chuan alawm Lalpa hi lo inpuan thin. Engtik lai pawh hian kan rinna hi fiahin a awm thin. I thu ang zelin i ram lo thleng rawh se i tih ngamna ah khan Lalpa lo inpuang zel ang. Pathianin min koh chhuah atanga min awmpui zia hi hrilh vek cheu ka chak asin. Tin he ka awmna ka veng ka tih ve ngam tak chanchin te hi ka hrilh ve chak cheu. Rinna vanga ke pen tak meuh meuh chung chuan ka duh ngai loh Kohhrana insuih that chu tih mak maw lo ni ta. Tichuan niriat September Sanghnih 20 kum khan Tlangnun Presbyterian Kohhran Senior Department Hall-ah chuan chhung leh khat tlem te te hmaah chuan Rev. RS Rokima kutah chuan insuih thain Pathian leh Kohhran ho hmaah thutiam neiin nupa dik tak kan lo ni ve ta. Tichuan ni 27 September Sanghnih 20 vek khan ka fate pahnih chuan baptisma an chang ve bawk. Pathian min hruaina hi a va ropui tak em? Kohhran hi hma kha chuan eng vakah mah ka ngai ngai lo thin a, he venga ka awm chiah hian a ni. Kohhran hlutzia hi ka hriat tak ni. Min thlahthlam loin min len chilh reng a, zungawl vei inchhung thin kha Pathian thusawi leh tawngtaina in inchhunga khat ta a nih kha. Pathian chuan hmun a chang ta. Lalpa chu fakin awm rawh se. Damdawiin kan han awm a, thla khat vel chiah kan awm a, kan bil pawh nuai khat chuang fe a ni ta mai. Ka vawk vulh te tiralin chhung leh kua then leh rual te nen pawh han dap ngial mah ila, a zat ve bak kan tlin thei lo. Pathian hnenah inkawl tir chungin a ba kan chhuah ngai ta. Mahse amah ringtute phatsan ve ngai lo tu Pathian chuan a kohhran ho kal tlangin kan daih lohna zawng cheng si nga lai mai chu a pawisa faiin min rawn pe hlawl mai. Lalpa va ropui em? Zahthlak bawk si lawm bawk siin kohhran ho leh Pathian zarah Engmah ba nei loin kan chhuak ta anih kha. Lalpa, nang rin mai che hi a va hlawk thlak tak em. Tlangnuam kohhran mai bakah yma mawlh mai hi kan chungah an thain kan pem luh dan a ropui loh tehlul nen fapa tlan bo ang maiin min lo kuangkuah te hi ka tan chuan Pathian min pek ka nu leh pa te an va ni chiang tehlul em. Tin, hei hi kan sawi belh leh lawk teh ang. He veng, Tlangnuam venga ka pem chhan kha Ka zu in leh zawrh bansan ka duh vang a nih kha. Kan han awm ve ta a, pem lehkha te chu theh lut ve bawk mai la. Kan chanchin hriat thawi a nih vangin enthlak lai niin pawm loh a ni ta phawt mai. Mahse, khatia zu te ngheia Pathiana lawmna ka neih hnu kha chuan veng chhung mi tak tak ka lo ni ve ta. Tin, Tlangnuam vengah hian ka dam chhunga ka hriat reng tawh tur mel lung min phun sak a. He veng, he inchhung atang ngei hian kan nu nen Tlangnuam kohhranah nupa ni turin thutiam kan la a. Kan fate pahnihin baptisma an chang a, kan nu ka hmangaih em emin he veng chhung atang hian khawvel a chhuahsan a, kan phumna hmun a ni bawk a. Chu zawng aia ka la lawmna ber erawh Lalpa ka hmuhna hmun, ka nun inthlak thlengna hmun a nih vang hian ka tan chuan veng satliah a ni lo a, Pathianin min hruai luhna hmun ka Kanaan dik tak a lo ni reng si. Lalpa ka lawm e. Awle ngaithlatu duh tak, heng ka rawn ziah ve te hi keima tawn ngei leh a taka Pathianin min hruaina leh keima tih theih ni lo, englai pawh min awmpui a, min enkawl reng thintu Pathian vang a ni ka ti lo thei lo. Heng ka sawi zawng zawng te hi haw u, mimal tin hian kan inchhung theuh ah i seng lut ve chhin teh ang u hmiang. Lalrinfela hi khawvel mit hmuh ah chuan misual, mi tenawm, ngaihdam tlak loh ka ni. Mahse ka tana tuartu Lal Isua chhandamna chu chang ve in sual khur thuk tak atang pawh a zalenna ka sual chhuak ve thei nih chuan nang ngei pawh khan kei ai hian i thei zawk dawn asin. Eng pawh i chungah thleng se Lalpa hi dem ve ngai suh. Thihna pawh lo thleng rawh se. Lalpa, a hmun ruak hi nangmah lo luah khat rawh, ti ve mai rawh. Lalpa hian tih theih loh a lo nei lo a nia. Eng ang pawhin i kawng zawh lai kha harsa in hreawm mah se, Lal Isua'n kan tana kraws a put lai kha ngaihtuah ve ang che. Tu tan nge kha kraws kha a put? Dam zawk i nih chhan kha engvang nge? Lalpa hian chhan nei loin ro a rel ngai lo. Chuvang chuan hawh teh, nang leh kei hian chhungkua mawhphurhna hlen tur kan nei sin. Ding chhuak la inti chak teh. I chhungkua hian nangmah an thlir reng che asin. Lal Isua a rawn luh theihna tur hian i lo inbuatsaih ve teh ang u hmiang. Ngai teh, kawngkhar bulah dingin ka kik hi tia min nghak rengtu kan Lalpa Isua Krista hi kawng kan lo hawn ve dawn lo em ni? Lalpa chauh ropui ber rawh se. Awle tun tum atan chuan Pu Rinfela thuziah kan ngaihthlak ho thei chu kha zawng kha lo ni leh ta a, in zavain inhlawk tlan ngei ka beisei. In zavain hun hman nuam vek u le.